Ka thiannu nena kan thil tawn mak by HP Vaiphei. He thil kan tawn hun hi a la rei lutuk lo va, sawi loh ka tum viau na a tawp a tawpah chuan kan sawi leh tho si ang e. Ka thiannu phei hi chuan sawi rem ti lo viau mai a, a zahthlak mai mai i a chi loh a ti nasa hle a, mahse ka rawn sawi dawn tho a ni. Hming erawh hi chu ka rawn thlak thung dawn a. He thil kan tawn hun hi Krismas leh Kumhlui thla zan inkara kan tawn a ni a, a la thar lam hle tihna a nih chu. A hmun lai tak pawh hi ka sawi lo vang a, a chhan chu in hre deuh thum dawn a, in lo hlau palh ang tih ka hlau va. Keini phei hi chu zan lamah phei chuan kan kal duh tawh lo hrim hrim a, a hnuah kan hriat leh danin helai bawr velah hian inthahna a lo thleng tawh ni awm e. Chu erawh ka chiang bik vak lo va, heti hian kan sawi tan mai anga a rei lutuk lo nan. December ni 30 a lo inher chhuak a, mitin mai chu kan phe suau suau a ni ber. Bazar lam pawh a la lun viau mai a, kei erawh hna thawk tawh lovin hahdam nan ka hmang ve tawh thung a, chhun lamah chuan a tul tul tiin ka buai viau mai. Chawhnu lam dar hnih velah chuan ka thiannu chu ka hre chhuak zuk mai. Ka thiannu ti mai ila ka i mai ta ni ang chu. Ka phone ta nghal a, zan lama inhmu turin kan intiam a, ani pawh chuan aw a lo ti ve mai a, ka nui nghal var var mai. Tichuan, beer ka la a, zan lama kan spot na mi tur chu zan lam hun tur ngaihtuah rauh rauh chung chuan ka muhil ta siai siai a. Ka nuin chawi a hun e tih mi rawn sawi harh a, thawphan pawh nei miah lo chuan ka tho nghal phat mai. Chaw chu eiin ka eikhamah chuan inkhawm turin ka insiam a, ka inkhawm ban veleh ah chuan ka thiannu Rinpui chu ka phone a, I va rei ve tiin a lo ang hlak hlak tawh mai bawk. Ngaihdam te dilin Rinpui te in lam chu ka pan ta nghal a, an in kawt ka thlen chuan kan be leh a, a rawn chhuak nghal. Hemi zanah hian zan dang zawng aiin ka hmu hmel tha leh nghal a. Engkim mai chu a fuh vel vek a ni ber mai. Beer leh a sen chi pakhat ka keng a, Ualbeng lam chu kan pan ta nghal nal nal mai. Kan inhmu khat bawk a, kan inngai ve khawp mai a. A chang leh ka lu ah te a rawn chum leh taih taih thin. Kal zelin kan awm tumna chu kan thleng a, rinai chuan a lo lun daih leh nghal. Fianrial lai chu vang fu mai a, hmun tin kil tinah chuan an lo awm ve thei zel mai a. Nakin deuhah chuan hmun reh deuh lai chu kan hmu fuh ta hlauh mai a, midang thawm erawh kan hre phak tho va. Puan ka ken chu phahin kan thu a, inthlahlel takin kan inkuah pah bawk. Heng lai tak hi chu chipchiar takin sawi hi chi loh tlat mai a, darkar chanve hnu velah chuan kan indun tan ta. No khat vel kan lem hnuah chuan thawm dang kan hre ta tlat mai le. Kei erawh chuan engah mah ka ngai lo va, ka thiannu chuan a hlau deuh nge a hawi kual leh zak zak thin. No khat kan in leh a, kan titi lai chuan kan awmna chu kal hualtu an awm tlat mai a. A tirah chuan ramsa eng emaw ni mai mai turah kan ngai a, a thingtang a rah rik te leh a hnahthel rah rik te pawh kan hre leh zauh zauh thin. Thawm erawh a dim thiam hle tih hriat a, thawm chu an reh leh vang vang thin. Kan thlang deuha thing zar chu a insawi che leh thin a, uluk deuh zawkin kan han en a, thla deuh va va hnuaiah chuan eng emaw thil dum lampang han che leh thin chu kan hmu ta. Chiang tak erawh chuan kan zuk hmu thei lo va, ka thiannu chuan ka lang a ti sek tawh mai a, a hlau chu a khur der der thei tawh hial a ni. Kei ka lo kai deuh tawh chuan engmah ni lovang ramsa mai mai an nih chu tiin zu chu kan lem leh khalh a, zu ka lem lai tak chuan ka hnung lam atang chuan eng emawni hian min rawn rek deuh thut mai, ka tre thawt thei hial a ni. Ka thiannu ka sir thu chu ka su dawt nghe nghe a, ka thiannu chuan engati nge khatianga min sut vak a tiin a ding hnuai mai. Engmah ni lo ve, ka kai deuh tawh niang tiin kei pawh ka ding ve nghal chat mai. Engmah sawi tawh lo chuan ka lang ka ti a, Rinpui pawh chuan mak ti deuh chuan min en hu mai. Kei chuan kal phawt ang, hmanhmawhin kan ti leh that a, rang takin kan kal ta nghal a ni. Hemi tum hian kan thil in lai pawh kan la hman tawh lo va, a rukin ka hlau hle mai a, ka hlau lutuk chu ka sa up up thei nia. Hlau anga lan kha ka tum em a tin ni. Chutia kan kal lai pawh chuan kan hnung lamah chuan min zuitu chu an awm tlatin ka hria. Chu mai chu la ni lo, harsa ti taka thawri ka la hre tel cheu mai. Ka thiannu chu hmanhmawh roh ka ti sek tawh mai a ni. Ka thiannu pawh chu a hmanhmawh lutuk chu a tlu leh khat khat thin. Duaiin ka lo kal thui deuh chu lo ni. Midang awmna kan thlen chuan thawm dang kan hre ta lo va, kan ding vang vang a, Rinpui chuan, Eng ei hriat a, kha ti vak vak a min hmanhmawh tir, a ti a. Engmah ni lo ve tiin ka chhang ringawt a, ka thil hriat khan ka tirilah chuan min la ṭham deuh a ni ang. Ka la khur der der mai a, hlauhna eng emaw tak hi ka la nei a. Kawng kan thlen hnuah chuan rawlthar pahnih spot tur chu ka be ding a, kan thil in bang a chanve ai la tam mah tur beer pakhat la hawn loh nen chuan min lakpui turin ka sawm a, an lo phur ngang mai. Kan kal ta nghal a, a hmun kan thlen chuan kan in leh te te a, kan in bang zawng chu ka pe nghal daih mai. Kan chho leh hnuah chuan keini chu kan haw vang vang a, a hnua kan zu kal leh kha chuan engmah thil danglam leh han hlauh tur kan hmu tawh lo va, khami tuma kan thil hriat kha ramhuai hnathawh nge kan mihring pawhin min tih thaih ni ta ang le. Min tih thaih lo ni ta se, thingkunga thil dum che kan hmuh kha eng nge ni ta ang? Ramhuai chu ka ti chiah lo, mahse mak chu ka ti khawp mai. Midangte tawn angin hlauhawm viau lo mahse ka rawn sawi ve hrim hrim a ni e. Khaw pakhat daia kan thil tawn chu a hmasain he channel neitu hi kan fak ve lawk ang e. Zan tin mai hian tawn hriat hi i rawn ti chhuak thei zel mai a, a man hlaiin ngaihthlak pawh a kham awm loh thin khawp mai. I nawimut nan tak kei phei chuan ka hmang thin a, ka hmaih ngai meuh lo tih lah ka sawi sual awm lo ve. Tuna ka rawn sawi tur hi keimahni ngeiin a kan tawn a ni a. A mak dangdai viau mai, ngaihthlak pawh a nuam viau turah ngai ila. Tun kum March thla tawp kha ni tain ka hria, a ni tak ka sawi thei chiah tawh lo va, kan thianpa Kolasib a awmin Serluiah nghakuai khai ila, bawmvawm li vel ka nei bawk a, rawn kal rawh u a ti sek mai a, keini ho chuan kan lo chak ve bawk nen kan aw ve ta rawih mai a. Zirtawp tlaiah kan kal a, hemi tum hian pali kan kal a. Kan thiante pahnih chu dar hnih velah an kal a. Keini erawh hnathawh kan ngaih avangin darlia pelh hretah kan kal chauh a ni. Kei phei chu ka vawi khat kalna tur chiah a la ni zui. Kawnpui bus accident na bula thlan lung an sawi thin chu hmuh ve ka chak riau mai a. Khawthim hma thlen ngei tum chuan kan chhuak a. Sihphir kan thleng a, ka bike ke chu a thep ta tlat mai. Pump na kan zawn fe hnuah chuan a tawpah kan hmu ta hlauh mai a, kan pump thuai thuai a kan tlan leh ta nghal. Eng laiin Kawnpui bus accident na chu kan thleng hman tawh kher lo vang. A tira hmuh ka chak deuh kha tunah chuan ka huphurh tawh zawk tlat mai a, a huai chi ka lo ni bik lo nen kan tlan tluang phian tawh mai. Zanlawn kan thlenin khua chu a thim thet thet tawh a ni. Motor vei vak an tam lo hle mai a, khua chu a har duh ang reng. Ka kalpui pa erawh vawi hnih a kalna a ni dawn thung a. Thlan lo awmna kan thlen hma deuhah chuan chawlhna in ka ti dawn nge waiting shed ka ti dawn chu chu lo awm a, chumi in kan thlen chuan khua chu a thim fel tawh a ni. Kan tlan pel a, thlan awmna kan thlen hma deuhah chuan ka bike chu a thi hmuk ringawt a nih chu. Ka self a a ri eih lo reng reng. Kan chhuk a, kan han running leh thin. A nung thei lo hrim hrim. A thlang in kawtah chuan phone light te ti engin kan han check vel a, chhiatna awm reng reng chu kan hmu lo va, ka bike hi a la hlui vak lo va, mak tak a ni. Kan ding ren rawn a, minute nga vel kan din hnuah chuan kan han start leh a, vawi khatna chuan nung leh ang lawi si. A van mak ve tiin ka thianpa chu chuang vat tur chuan ka ti a, hmanhmawh deuh chuan kan tlan leh ta nghal. Thlanawmna chu kan thleng a, ka thianpa chuan, Saw saw nih saw tiin min kawh hmuh ta. Ka mit sir chuan ka melh zawk a, ka ding ngam tawh lo hrim hrim a ni. A zawn kan thlen chuan ka bike chu a ri chu a zuai leh tan ta. Accelerator chu kan pump vak a, a ri ring em em ringawt. Number one in kan inpawt a, kal loh aiah a kal ve hi ni ringawt chauh. Thil rit tak phur ang hi kan ni maiin ka hria. Ka thianpa chuan, A van mak ve, ka chhuk mai dawn a mi? a ti a. Kei chuan, Chhuk lo ve, hlauh tawh sa nak a laia i chhuk leh daih ten ka lo ti a. Zawi muang chuan kan tlan chho ve zel a. Kawi thum vel kan tlan leh hnuah chuan kan hnungah chuan motor tlan a awm nge? Light eng kan hmu thei ta. Chuta tang chiah chuan pangngai deuhin kan tlan leh thei ta chauh a ni. Kawngpui pangngai kan thlen chho chuan kan hnunga mite chuan mi rawn um phak ve mai a, car hi lo ni. Kolasib lama kal tum ve tho an lo ni bawk. Number one a kan han pawh khan a ri ring em em a, heta kan thil tawn hi ramhuai chu ka ti chiah lo va, kan motor chian loh vang zawk nge ni dawn? Nge nia, ramhuai te hi kan lo phur ve reng ni zawk ang. Mak ka ti em a, ka rawn tarlang ve hrim hrim a ni e. Hetiang lampang hi ka la tawng ngai lo va, a tak hmuh tur ni lo mah se a mi deh a na ve riau mai a. Zanah chuan helai kawngah hian tlan ka tum tawh lo va, haw lamah pawh eng lai ngeiin helai hi kal tlang hram hram kan tum tawh a ni. Khawiin lai chuan a hlauhawm hran lo va, mahni erawh chuan khawiin lai pawh ni se ka tlan tlang duh lem lo thung. A nupui thlain a tibuai nasa. He thil hi Aizawl a thleng ni tain ka hria. Min hrilhtu hian a sawi kim chang lutuk lo va, hetiang hian ka chhuah dawn tih hria phei se lang zawng min hrilh kher lo mai thei a ni. Ka hriat ang ang hi ka rawn tarlang mai ang a, tumah tih chhan ka nei dawn lo va, lo inngaihbel lo mai rawh u. Pa ber hian zu in a ching thin a, a ruih hi chuan a phun chiar thin khawp mai. An nu hian ngaiah a nei a ni ber tawh zawk. Fa pahnih an nei a, awmpui pakhat an nei bawk. Pa ber zu rui a rawn haw hian inchhung a rawn luh hma hian kawngkhar te hi a rawn sawi vak vak zel a, a chang leh an tui connection pipe te hi a rawn sawi leh vak vak zel. Inchhunga a luh hnuah pawh a la che chhunzawm zel a, thutthleng sei te pawt sawn a, pindana pheikhawk te hi a paih darh nuai zel a, sual tak hi ni. A rui lo lai erawh chuan a fel em em mai thung lawi si a, a thin a rim thei lo maw tih mai tur ang hi ni. Zua in hian ruih sual hi ching leh thin a, hei hi a buaithlakna lai tak chu ni. Zirtawp zan a lo ni a, pa ber hnathawk chu a rawn la haw lo va, dawr lamah an la buai viau nge ni? In a thlen dawnah chuan kawtah ding a, an nu chu a hming pumin a rawn koh vak vak mai. Lo chhuak teh tiin a koh chiam chiam a ni awm e. Thenawm hnaite chuan an khap dai thei hlauh va, an nu chu a thla bar hle a, A khur zawih zawih thei hial a ni. An inleng ten haw hnuah chuan pa ber chu a la ngawi ngul mai a, a mitmeng erawh a sen vam ham mai thung. An awmpui nu pawn a hlau hle mai bawk. Fel tak chuan an mu ve mai a ni ang chu. Thawm chu a reh hmak mai a. An awmpui nu zun chhuak chu zanlai awm velah chuan a tho va, bathroom lam chu a pan a, bathroom kawngkhar a hawng a, light a nawn chiah chu a tre thawt mai. A ding khur nghal zawih zawih mai bawk. Pi, pi tiin a pi thisen nena bathroom a lo inchiah piah zui mai chu a au va, a aw pawh chu a chhuak tha hlei thei lo va, rapthlak a ti khawp mai. An thawm hriain naupang leh thenawmte chu an rawn thleng a, nu ber ruang chu an sil fai a, an tuam fai thlap bawk. Pa ber erawh chu mia ang maiin a tawng bual bual a, reilo teah veng chhung hruaitu leh police lam pawh an rawn thleng thuai a, theihtawp chhuahin tan an la a. A tawp a tawpah chuan pa ber chuan a tih a nih ngei thu sawi ta. Pa ber chuan zan lamah chuan zu leh Maria ruih pawlh avanga at vek thu sawiin ngaihdam chu dil nasa hle mai a, engpawh ni se zel lamah an la ta phawt a. Car te ralin thla te hial a liam a, naupang enkawl a ngai bawk. Awmpui nu ringawt rin theih a ni si lo. A nupui chhungte chuan an makpa chu an ngaidam a ni ang chu. In lamah pa ber chu a rawn haw leh tawh a ni. An in bula an in tho pakhat chu a nupui chhungte a pe nge an rochun ta thung a, ngaihdam nan a pe te pawh a ni ve nge. Heti lampang hi chu duh tawk ila. An nu thla chet dan mak leh rap thlak tak hi kan thlur bing ve thung dawn a ni. Thla te hial a vei tak avang chuan engmah thil danglam thleng turah an ngai tawh hran lo a ni ang. Nunphung pangngai takin hun an hmang tawh a, mi tam tak erawh chuan nu ber rawng taka tha ni avangin eng emaw tak chu thleng turah an la ngai a, an pa pawh chu an dem khawp mai. An ngaidam ta mai pawh chu mak an ti hle reng a, eng emaw tak inphum ruah an ngai zawk a. Nu ber thla leh thawm hi thenawmte pawn an hre fo thin a. An inbula kal thin te pawn an hre zauh zauh thin. An chhungkua bika a chetna hi kan sawi hmasa ange. An fate pahnih hi an awmpuinu hian fa ang mai hian a en a, naupang te pawh hian nu ang maiin an en ve tho va, pa ber chu amaiin a nupa room ah khan a la awm thin a, naupang pawh a pa bulah an mu ngai mang lo va, pa te na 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 chu ngaihchang an nei ve thin tho va. Mahse, an awmpuinu chu an ngaina zawk tlatin a lang a, pa ber a tihbuai dan hi kan tarlang hmasa nge? A tawngtu tawn ang hian tarlang leh ta mai ila. Zan khat chu ka thiante inah ka leng a, zu ka in ngai tawh mang lo va, hemi zanah hian ka thianten in turin min tur ve sek mai a, a tirah chuan ka hnar ve hram hram a, mahse min ti ta sek a. A tawp a tawpah chuan ka lem ve leh ta nge nge a ni. No khat ka lem a, no khat. No khatin no hnih a hring a, chutiang zelin no li lai ka in leh ta. Ka lo in ngai tawh lo nen ka kai ang reng phian mai a, dar 11 a ri tawh awm e. Haw hun e tiin in lam panin ka pai haw chhat chhat mai. Kawngpui chu an sawi hliau hliau ni mai hian ka hria. Ka tum vang pawh ni lovin kawng sirah chuan vawi hnih ngawt ka kal liam a, ka nuite lam lam chu a za zawk a ni. Kawngpui erawh chu chutianga han kal liam mai na tura zim chhia awm lo va, a zau tha khawp mai. Harsa ti tak chuan in ka thleng a, vin tuara Kan nu koh kan tum a, ka koh lo chiang teh sin, keimah ngeiin ka vit hlum tawh tih ka hre chhuak a, chumi ka hriat chhuah rual chiah chuan inchhung lam atang chuan kan nu aw ngei mai chuan rui chungin i rawn haw ngam a ni maw? rawn ti tlat hian ka hria nih chu. Keimah chu ka trim sung sung thei, ka mur chuai chuai a, eng emaw tak hian ka tirilah chuan min ṭham a ni. Inchhung a luh pawh chu ka hreh zo vek tawh. Kawngka awng atang chuan inchhung chu kan bih a, fiah lo ruai chuan inchhung chu ka hmu thei a. Sitting room sofa ah chuan ka nu ni awm deuh thu chu ka va hmu a. Uluk lehzual chuan ka nen a, min hnungchhawn zawnga thut avangin ka chiang ngam chiah bik lo. Ka nu aw kha ka hre bawk nen a mak ka ti ang reng hle mai a, ka rui pawh a reh deuh duak tawh. Kawngka bul atang chuan kan awmpui nu chu ka ko va, rei lo te hnuah chuan kawngkhar chu min rawn hawn sak a, room lamah chuan a lut leh ta nghal. Kei chu ka thuamhnaw hak lai nen chuan khumah chuan ka bawk thlawp mai a, ka kai bawk nen, ka mut a chhuak nen, ka chhing zui chu ni titih der mai. Engtiang a rei nge ka mut hman ka chiang lo va, pindan kawngkhar inhawng ri chu chiang takin ka hria. Ka mut a la chhuah em avang chuan ka mu tha leh nghal mai a. Heta ka mu nawn leh chiah hian a ni, thil danglam tak ka tawn tak ni. Hetiang em em hian huai leh thlai hi an che thin ang tih ka lo ring phak lo va. Zan rei ni tawh a, a reh vawng vawng lai chuan pheikhawk hian min rawn vawm pup mai nia, a na ve deuh bawk nen. Tunge ni, enge ni tia kan inher lai chuan pheikhawk bawma pheikhawk chu chhuatah chuan a inpaih darh chum chum mai le. Ka va han harh chiang kher e. Khumah chuan ka thu a, ka meng kawk kawk mai bawk. Ka bul te ah chuan kan nu Sunday pheikhawk chu a lo let ngat mai a, mi rawn vawmna ni ang chu ka ti a. Ka hlau deuh chuan ka rawmpui nu chu ka ko nghal chul a, a hnu deuh ah chuan phang deuh chhalh hian a rawn lut a. Enge ni a, muttui lai laiin a rawn ti deuh hlak hlak mai. Nang mai ni tiraw kan ti nghal a, a awmzia chu a hrethiam lo khawp mai. Engmaw, enge thleng a, pheikhawk te chu a van darh nasa ve tiin a bawmah chuan a rem nghal sawk sawk mai. Thil awmzia chu hriatthiam loh em avang chuan engmah ka sawi zawm ta lem lo. A rem zawhah chuan an room lamah a kal leh nghal. Hemi zanah hian eng thil danglam mah ka tawk tawh lem lo va, chhim khat pawh ka chhing zui ta lo a ni. Muthilh tuma hnekin ka hlau bawk nen ka harh telh telh mai a, zingvar ṭianah chuan ka lo chhing ve sek a ni ang. Tukṭhuan bar tur chuan min rawn kai tho hlawl mai a, hemi ni nileng hian ka mut a off chiang khawp mai. Eng ka tih mah chu tui lo va, zan lam mawlh mai chu ka huphurh tawh a ni. Ka van ei siamin zan hnih chu engmah ka tawng ta lem lo. Zan khat chu ruah chu tla cherh cherh mai a. Zan lamah pawh inah kan tawm chawt mai i, sawi leh luk ila kan awmpui nu hi ka nupui emaw an ti ta fo mai a, nupa kan ang ve em lah tak a ni. Pawi ka ti lem lo, hemi zanah hian tih tur a awm lo va, dar kuarik chuan kan mu fel der a, ka mu chu chiang lo deuh hian ka harh a, ka harh ti ila zelin ka awm a ni zawk mah ang chu. Ka harh ngei chuan ka hria. Kan room kawngkhar chu a rawn inhawng dek dek a, ngun tak chuan ka lo thlir reng a, a tu chu ni maw, zan rei tawh ah leh nghal ka lo ti rilru neuh neuh mai. Kawngkhar chu lo inhawng zau zelin hmeichhe pakhat a rawn lut a, kan awmpui nu tura riak ka ngai a, a lo hnai zel a, ka meng ta kawk kawk mai le. Kan awmpui nu aw zawng a lo ni lo, ka vih hlum tak nge kan nu ngei mai chu a lo ni si, ka bing mup mup mai a. Ka taksa te chu a bawl chhuak vekin ka hria, ka hlau khawp mai. A rawn kal hnai zel a, room chu a fang nge, a hawi kual ralh ralh mai a. Kan nupa thlalak chu a en ngawih ngawih a, ngawi reng chuan ka lo en ve reng ringawt. Chutianga ka en reng lai chuan ka lam a rawn hawi thut mai a, ka hlau lutuk, au chhuah kan tum a, ka au chhuak thei ta reng reng lo. Kal rawh tih ka tum pawn ka aw chu a chhuak thei ta reng reng lo va, aw chhang tawng chhuak tha thei lo ang. Chutiang chu ka inteh khin ber a, ka lam chu rawn pan a, kan nu ngei a ni. Kan awmpui nu ka ko va, ring tak chuan ka ko ve chuan ka inhria. Mahse hre thei lo nge a rawn kal bawk si lo. Ka thin chu a rim ṭun tawh mai a, kan nu ka vih hlum tawh ngei mai chu khum a rawn lawn a, ka chungah a rawn thu a, mi rawn rek ta mai nih chu. Ka au tuar tuar a, ka tal vak vak bawkin ka inhria. Ka tal chu ka lo che chhuak a niang chu, ka thaw hlawi hlawi a, ka chunga thu chu a lo awm tawh lo. Thlan tui chuan mi lo bual huh zui thei a, rang takin kan awmpui nu te room lam chu ka pan a, an room kawngkhar a lo hawng ve chiah nen chuan kan insu thut mai. Kan va han ṭe dun chiang kher em? Nang maw kan inti ve ve a, tlema kan han thah chawlh deuh hnuah chuan ka au ta vak ka au vak vak thu te min zawt a, ka ṭe thawm a hriat avanga kan room lo pan tum a nih thu te sawi bawk. Kei chuan mang ṭha lo tak ka neih thu ka hrilh a, tuiin tur te min pein ka zia huai thei. Hemi zanah hian an room ah chuan ka mu ve ta tawp mai a, mahni mu ngam chi ka ni tawh lo va ni. Tun atan chuan a rei lutuk ang e, tawk rih phawt se la, kan rawn chhunzawm leh thuai ang. A dawt leh ah chuan a nawmpui nuina a hmuh dan leh pa berina hmuh dan te, thenawm ten a thawm leh thlan hmuh dan te kan rawn sawi leh dawn nia. Ramhuai a ni thei angem? Bai, Ruata Fanai. Hmuh phawt loh chuan thil thleng an sawi makna zawng hi ring mai mai lo chi ka ni ve a, mi lawm loh zawng te hi ka sawi phah mai te ka hlau thin. Tuna thil thleng hi kum 20 sawma mi daih tawh kha ni mah sela, tun thleng hian a rilruah a la cham reng mai a, a tawngtu hi ka chhang chiah Matlani, AE, PWD a thawk leh a pasal Zaia, HA te an ni a. Tunah chuan Delhi ah an awm a, Zai hi Assistant LO Mizoram House ah a ni mek a, a nu Matlani hian IIT Delhi ah ME a zir zo tep tawh bawk. Ni 23 thla 12 20 ni ah chuan an uahkawn arin Champhai ah Christmas hmang turin an rawn tlai chhuah a, a tawi zawng an sawi ta mai ila. Dulte thlen hma kem nga vel an rawn thlen chuan zan dar 11 vel a ni tawh awm e. A vawtin a thim tha hle mai a, tichuan chutiang zan rei tawh tak maiah chuan naupang rual te hian kawngpuiah te kawng sirah te chuan thil chhar nei ni awm takin an lo bu zauh zauh hlawm a. An nupa hian mak an ti em em a, hlauh enah an en lo va, dulte naupang an nih an ring mai a. Mahse, Dulte atang chuan la hlaiin zan rei tawhah heng lai hmunah naupang han awm ngawt mai chu a mak an ti em em zawk a ni. An hmel hi an pawr chhap hlawm a, a vawh tehlul nen kawr phelh king keng tein a then chu an awm a, vawt ti hmel pawh an pu lo va, motor light chhun eng atang chuan an thil chhar tur a awm engmah an hmu bawk si lo. Mahse, eng emaw chhar chuan an buai em em lawi si a. Motor rawn kal pawh hi an ngaihsak miah lo bawk a, Matlani chuan an pa hnenah eng nge an tih zawt teh a ti a, motor glass chu An down a, enge an tih a, enge an chhar te chu Zaia chuan a han zawt a, tumah chuan an rawn chhang lo. Motor chu kawng sirah tha taka kianin an thil tih te chu ngawi rengin an tih chhunzawm zel a, anni pawh chu an tlan tlang ta nghal a ni. Dulte khua an thlen chuan tumah ming an awm tawh zawng lo va, an ran vulh lamin an lo mutui hlawm hle tawh a ni. Hei hian ngaihthat lohna lian tak a neih tir phah ta. An naupang hmuh te chu Dulte naupang an nih si loh chuan khawi lam naupang nge ni ta ang tih hi an rilru ah chuan an inzawt tluk tluk tawh mai a ni. Ramhuai an nih te pawh an ring tho va, mahse anni chuan chutiang zawng erawh chuan an sawi tha duh vak lo va. A tukah chuan ka nau chuan an thil hmuh te chu min hrilh a, ka awi lo pek a, an pa chu zawt turin min ti a. An pa leng a rawn haw chuan ka zawt a, an nu sawi ang chiahin a sawi ve takah chuan mak tihna in ka khat ve ta a ni. An nupa thil tawn hi enge nia inrin ve le? Ramhuai hnawhchhuah thu bai lungsen Chelsea. Thupui ka han tarlan ni hi thutlang lun tak a ni mai thei a, mahse mi thusawi ka lak chhawn ni lovin keimahna ka hriat ngei a nih avang leh tam takin chhiar tur te an thaw a, mi thaw sa lo rin ringawt hi a tawk tho nain han thaw ve pawh a pawi lo lam a ni e tiin ka inhnem ve a ni e. Kum sangkhat zakua 81 September thla lai hawl a ni a, ka thianpa Rotluanga tunah chuan Lungrang South-ah vcp ni tawh chu chuan ka mu tur chu min rawn ko va. An kawmthlang lama nu pakhat damlo buai deuha awm thu min rawn hrilh pahin zuk len ve duh thu leh menpui pawh a ngaih mai a rin thu a sawi a, insiamna zuk kal teh ang a rawn ti a, hmanhmawh vak lo chuan kan kal ta a ni. Damlo in kan thlen hian zan dar sawm vel a ni ta awm e. Tapchhak bial tawk inleng kohhran hruaitu thenkhat leh thenawm hnai te an lo la meng ve bawk a. Kan thut hnu rei vak lo ah chuan tawngtaiin hun an hmang a, min ṭinsan ta dial mai. Nu ber damlo chu a buaithlak viau mai a. An fate pawh sikula han kal rual an la ni mang lo zawk a, a te ber phei chu hnute hne lai a la ni. Zan a rei tawlh tawlh a, naupang chu an mu tui tawh hle a, kei leh ka thianpa chuan inneitupa chu kan menpui ve ta a ni. Nu leh nu ber damlo hi chhun lamah a thil tawn vang a buai ta a ni a, chhun lama thil tawnah kual leh ta luk ila, a thiante nen mau tuai an khawrh a, A thiante pensanin a kal fal deuh kha putar a hmelhriat pangngai ni mai a hriat a hmu a, ngaihtha taka a en lai chuan chu putar chu a bo ta mai a, chumi hnuah naupang a rawn tlan chu a hmu leh a, chu pawh a hriat chian tawh tho nia hriat laiin naupang pawh chu a bo leh ta mai a, daibul lawka awm nia a inhriat avangin ngaihthat lohna pawh a la nei chuang lo va ni. Chumi hnuah chuan haw tuma a inbuatsaih laiin nula hmu leh ta, an hnenah kal ve turin a rawn sawm a, a awmna atang chuan a lo hui lauh lauh mai bawk. Nau pawm lai a nih avanga a ngaihtuah avanga a kal theih loh tur thu a sawi a, hmanhmawh takin in lam a rawn pan ta a ni. In a rawn thlen hian a bet nghal a ni ta mai a, tichuan zan a rei tulh tulh a, a buai tulh tulh mai. Kan in en hrek hrek mai a, tih ngaihna chu kan hre lo kher mai. A chang leh tho thut a, ka kal dawn, min nghak thup tawh mai a ti a, kan chelh hneh mang lo chu ni e. Amah kha a chak riau mai a, ka zung dawn a ti a, a tho thut a, man ve lo chuan tlan a tum nghal ut ut zel a, kan thlah thlam ngam lo va ni. A zun lai pawh chuan kan chelh tho mai a, thla lah chu a eng em em mai a, a reh vawng vawng mai bawk si. Chutih laia an ṭe chhuak thut thut mai ṭhin chu kan phu ve zuk zuk zel mai a ni. Kha le, an lo thleng e a tih rualin an tho thut mai ṭhin chu han phut zuk pawh awl tak a ni. Tukverh a khan lo tak e, min rawn hruai dawn a nia a ti a, ka va phei a, boruak chu ka va nam a, An kal bo tawh kan ti ve ngawt thin. Ka thianpa chu a lo nui char char mai a. Vawi leh khatah inhnuai chu a ri suau mai a, kan phu leh zuk thin. Ka thianpa nen kan tlan chhuak a. Inhnuai lam chu kan zuk en a, engmah hmuh tur a lo awm lo va. A rik danah kha chuan bawng rual han tlan darh huk ang mai hi a ni. Zing lam dar hnih leh chanve velah chuan ka thianpa tih ngaihna hre lo chuan. Inah kan haw lawk a ti a, rei vak lovah a rawn chhuk a, Bible a rawn keng a, Isuan ramhuai hnawh chhuah thu te chu a chhiar khum ta. A thinrim rak leh Hanang chu a thu a khaiin tawngkam bawlhhlawh tinrengin ka thianpa chu a an khum a, ani'n a chhiar zel a, a tawpah a hneh a hneh ve ta a ni. Nu ber pawh chu zal ta raih mai a, kan tlaivar ta thak reng a. Zing lamah in kil liang bulah thing zung cheng te ang tak luia kum tam tak inchhia tawh tih hriat reng hi a lo inkham zan mai a, hei hi an rawn ken a ni a ti a. Bible an chhiar atang chuan an awm ngam ta lo va, an ṭinsan ta lo ni. Amah pawh a harh chhunzawm ta a ni. Pathian ropui zia lang chhuak a, chuta awm ho chu kan lawm khawp mai. Mak ve det by Joseph Buanga chhak chhuak. He thil hi kum 2020 March ni 31 chhun dar 10 chanve leh dar leh inkar a thleng a ni a, hlauhawm lam ni lovin mak ka ti em avangin ka rawn sawi dawn a. A hmasain kan inah hian puitling pathum leh naupang pakhat kum hnih leh a chanve vel kan cheng a. Ka naute pahnih hmun dangah lehkha zirin an awm a, he thil a thlen lai hian kei ka nu leh naute inah kan awm a ni. Chhun dar sawm velah khan room-a kan almera atangin insuk tur kan phawrh chhuak a, khar lem lovin kan kalsan mai a. Hetih lai hi chahbi chu safe kawngkha kan vuah mai lai a ni a, tichuan thil dang tiin kan kalsan ta a ni. Chhun dar khat velah kan va in leh chuan a lo inkalh tlat mai a, midangin kan khawih zui tawh lo va, kan naute mipa naupang ha rual chuan a lo kal a mawni kan ti mai a, puitling hlang kara seilian tih takah a fel ve riau mai a. Kan han zawt chiang a, a lo khawih bawk si lo. Kan buai tan ta. Mak kan tih tak em em chu inchhunga a kil khawr bel thleng kan zawn pawn chahbi kan hmu zo lo va, a mangan thlak duh khawp mai. Sunday dawn a ni tawh bawk si. Kan chahbi zawng beidawng chuan dar thum velah kawngka kar kauin kan han bia. Safe kawngkhar chhung lamah chuan chahbi chu a lo inkhai reng mai. Chahbi hi. A spare nen dah hrang lovin kan khai khawm vek a ni a, engtin nge chahbi tel lovin a lo inkalh theih tak mai le? A mak kan ti khawp mai.